slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like. Vanglai huna kathil mule tonte bung rukna ramhuai ho chenna station kalwa lan Moshe khwa ko omlaya an kholu ka shitlang huain an chetlat na hmuna ka omawanga thamin tumdan le kanin beina Moshe ti hi manlai mau tamlai khan he muna hian mau ro velovin a hring vekin na oma chu wangin maratong chuan Moshau khwa an lo ti ani Moshau ti chu mizo tong chuan mau hring ti na ani a saphovin an mani sha thiam dan turangin Moshe an lo ti tamai mai ani Moshe ti hi maratong po in omzenei lo ani Middle kapas nuwa high school ka zomve theilo awangin Moshe lalle upaten an khwa private primary school zirtir tu tura min somna chu lom taka pomin sangkha zakwa somnga le pathuma khan school chu tan turin June thla a kakala ko omna tur in po an lo ruat diam to a chu pu ti beima a kuwa pa te in ani a ka han thlen chuan min duat em a tram hun lai ani a an mani chu vaimim an eibera katan bikin bu belte in min chum sak thina ka in thlashung hle thina vaimim eive ka tumpo in min chu sak zel si a ka choi po atui ne pha hial thin ani Moshe kho om masakna kho hlui mun chu kho mun thatak le nuam tak tur hi ani a ma se ramhuai lau awangin khomung lampanga oi pang muna an inson thla a mun rual rem lo taka betmai ani awangin anuam lo hle a na pang ho twal chaina tur mun tha po pakhat ma om lo ang ani an chwa san to kholui inkar hi ramngo thing mun ani a athui ang reng hle boka khochiat nia phei chuan na pang ho tan sheom tak atling ani tuma ni hliap nei an om si lova hu hne pin an thleng thina an le khabu te an ti hu vek thina an khongai thlak hle hlom thin ani keyatan poin nom lo na tam tak awm bok chu wangin kumle sangkha zakwa somnga palia chuan kholui primary school in kyanga maurap in min sak ve turin school board ho hne na kadila anni po chuan rem an ti a chu an lalpa puwa hayan alo sha a na pang pakhat min ko tira kafa kholui muna in min sak ra u itm ni min ti a ti e ni tin ram hnuaya kalrem chu anin omdo to ani kapu ka ti a lalpa chuan khita I om chuan ithimayang kepo khothar ka din lai hian mun nuam ber tura ka ngai awangin khi mun khi ka thlanga ma se rei po kan om ma in sar thi athi enge mozat kan om mana kan mumanga khilai tlang sang ka shi huai khian he muna hian om to reng su he mun hi kandar thlalang hu na mun ani a in son lo chuan in thi zelang kan chet tlatna tur po min dala chu wangin khomong lama khwan in son thlak angai ani in omlui zel chuan sar thi a thi le omlai thi in pung zel mayang min ti awanga helai mun chengchha a betmai kan ni hi kafa ka thu oila mun danga saktir mai ro khitai om chuan an that mayang che min ti ta a ke chuan kapu Christian kania engma hlau ka nei lo ani ramhuai te tha mai tur ka ni hleinem katia he hun lai hian Christian chu tlem te an ni ama po hi ala Christian ri lo ani ti chuan lal thu chu pom lovin ka saktira ni som pasari thlasari sangkha zakwa sumnga le pali zana chuan riak to turin na panglian deuh pol pali shwain kan chawa in thar lua zana chuan mu mang thar te an mang thin ani kha o ti in ka fiam hloma kamuta a sanate ka nei velawa zanlai dar khatle dar ni vel chu ni to in ka ring maya nupa ni om tak an ni
tuala tengin ka ming dik cha in min lo kowa ka han meng chu ka khumbula an lo ding man to chu ni in ka om zon chia ami pazok khan achemte chepui chuan so nge tur ni om takin mintina ka shitlang huai an ni nge yang ti chu ka hrisa maya khoya tanga local nge in ni katia chupa chuan solai korwa matanga local kan ni a nangma thattura local kan ni hemhuna hi tuma kan phal saklawa moshe ho po kan hnot thavek to a engwanga heta lo mai nge ini sha chu zan ina hian kan thatang cha irwangin inkhwa chharlung an thlendon che ani ti sha em ilal berem ni tunge heta tir che ti in min hau shap maya min so nge maidona ka shiat awangin le irwangin chharlung khwa an thlenang che mi ti khan min rapin mi ti hlau ema min tlom chu ani der mai ani engtin ma a chan ngai na she to lovin lavin ka khurta a an lalpa thu ka pomlo po kha ka she chhuaka ma se tuisik lei buak ang chau ani to si a churam huai mel chepa chuan mi so mai lo chuan kan thiana idu chuan kan that lawang che ti in min thlem ta zoka ke po chuan ka hlau lutuk awang le min that nge maidona ka shiata wangin yes ka tita a chu vele an chwa po sheman lovin an ral tamaya an chwa nuwa chuan an lalpa hne na ka thu soi to tele ram huai laka ka tlom tamai chu ka zakin ka thina rim ema local le hlum se ka in surrender le mai tura ti in ka ngai to a ka ngai to na ril ru an sha ni nge turani am pahni khan an din na ngai chia an loading le chat maya tun loka khan yes iti a engwanga I thu su le man nge ini kan local chan ka shil che kha I theng hil man ta em ni ti in achem te chepui khan min tin dan ngai khan min tin le ta a ke po chuan ka hlau dan ngai ang chia bok khan ka hlau tan le tamaya so chu min so em lova ta chuan o nge ka ril ru a lo lang chuak nge ti shelavin ra chu ibadoi zep em vele inga tinge khang ho mai kha lawin ikhura thola chakna pe thei tu che pathian hne na tong trai ro christian sipai te chuan khatiang te kha anin hne tir tur ani lo tho thwaila tong trai ro min ti in ka sha a chu vele chuan ka thowa chupa po chu en lovin ka thua ka tong traya ka tho vele achem te chepui kha chu apotta ni in ka sha ka tong trai vele hlauna kha chuwa min kyan san to a hlau reng lovin setan kalalpa iswa zara nangni ai ka chuan ka chakjok ani ti shero ti in a oma ka han chuma ani po chuan ka shoka min lo met ve a ne lo che maila kan mi le sa tur chu an thawang ti in min lo nam ve a an ral le tamaya turin ka thawa engma mu tur a tak lo awangin khuma kalon le a he hla hi ka sak khum hlom mai ani swasi pairal ne ni tin kanin do chin thi theina tur manga min bayin ka chaw to hle a lali swan aral thwa min pek le hnu chuan ngamin ka chuak le ta ani ti in khowar thlengin ka sak khum hloma kalungo oi ve hle to ani ta shi tlang hi tlang sang ve tak helai vela tlang dung sei ber ani a tunma atanga ran pui thi sen manga an lo biak fo thin tlang ani ti chon tuma ngam lova an chwa san to khoram kha ke in kalwa le ma sebara adota kapu ti be ma te chungin in an lo savea midang te po an lo in son chau shet zela training tura ser kona kumhni ka chungin an vain an lo in son chauta ani tuna chuan ka laya an na khwa kha khoram ani ve to thung ani ramhuai mel chenu pate nena kanin ti boina kain huna khan primary school headmaster puke khiha in thatak sa in alwata ani tin kan sikul in bula thing se kung lian tak sang lem lo buk tak mai hi oma ta chuan vahia lasi anti hi ome anti a
vahia chu ramhuai mechia mi te zuya ti a theini in an ringa he thingse bula hian in thoina thil artuite hluma sia milemte an lo da thina hetia in thoina thilte an lo da thinna chan hi damlo shitlana an dam theina tura an in thoina ani annu te thil lo da thin chu na pangten hulom ma se in thoina thil ani awangin artuite arno te po laktina antin lo reng reng ani khoi thiang lova an ngai awangin tuman an lo khoi ngai lo he thing se kung hi an serviawa tuman an lon chin po ka mungai lo ani khatia ramhuai ten min lu khung kha an chunga ka thinrim are theilawa chu wangin vahia omna a an rin thingse kung kha ti chhiat sak katum ve tlat ani nikha chu sikul na pang pathum lon tirin thingse tang zong zong kha ka hloitlak tir veka aro huna meya hal vek katuma February thla chuan a hna te chu aro veka atang te ro chu alaro ri lo ti shereng chungin hal ka nga hlel lutuk to awangin ka hal ta a buk a cha boka al du khop maya chutia mei al ena ka din ring laya ka ril ru chu in cho em in khati mai turasin khoila mange in son le don ti hi ani thing se kung tang te kha alo ro chia lo awangin a hna chau kha akanga atang te kha chu angai ngain a in thwa tup maya chu anlal nupui cha so chuan fom tumin alo chawa voi ni khat asa vela ding chungin amu thlu maya makka ti hlea ka en reng maya fak ni khat chu asat man shama apai kong le sei nam chu phurpo phur ta lo chuan a hnu in a hnuk thazela a hota a nakin deuh hnuwa chuan naw pang pakhat min lo ko tira ka zukala ani chu chhuat laia alo thua mit sen rumin min ena engwanga hetia omnge ini ka tia picha so chuan kan omna in sha chu in min ti chha sak vek ba ka mai min hal sak vek awangin picha so ka lo zui mai ani ti in cha so ka mangin wahia chua min changa tu an ti chenge I ming min shil theyangem ka tile a ani chuan ming lem shan po ka nei chuang lova thian ten rozai pi tin min ko mai thin ati a soidana ka ming chu a sha a ma se keima tak hi min shelo ni om tak ani henu hi Christian ani velo awangin tongtrai sakpo ka tum lova rang takin chhawvat ro I chhawlo chuan ka thatang che ka ti a ka chho san ta ani ti chuan atu khowar ma in a chhwa san ta ani an I hle ni tura ka ngai maya chu thing bok chu atu ka sikula kan omlai bokin Peter I so chuan ve turin alo chho le a chu rozai pi pok chuan a zui le a ma se ka kal to lova engchen nge a cham chil ti po ka shetlo atopa chu thing chu ka sikul na pang ho nen kan cheka ka kom hnoya kan khon ta veka ke ni chu engtin ma min ti lo ani chu thing chu atam boka thingdang fom ngai to lovin rei tak ka ring nge ani ahnu kumle sangkha zakwa somnga panga a chuan kanau asia to chu class 3 zirpa a min ompui turin moshe a chuan ka shwaya kanau nen chuan ka infala chuan kan khosa a kanau nen kan ni to a khwa po a har to lem lo ani arpui pakhat kan vui ve a he arpui hi arpui mak atlingin ka sha afala kan ni a arpa pakhat ma kan nei lova ma se ni tinin atui ve thin thawa atui ero chu nute pahni nei te nar ang tak nei te beng ang tak nei te mit pahni ang tak nei te in atui thina kanau chuan chu tianga artui chu mak ati ema ni tin hian kan arbom chu a en reng thina ka u ente nar anei beng anei mit anei nute anei amak lutuk ti in min mu zel thina pai mai tur chuan a ui om deuh si a akanin kan kang zel thin achuma chum chu engam a har hle ni tur ani
helaya ramhuai khan arpui chunga atran ani om mange te kati mai mai to ani kanau nen hian reipo omman lovin reserve a training turin kona ka don tak awangin merch thla niriat nia omle to lo turin moshe khwa ramhuai ho ne na kanin ti siak thinna khwa chu kan bai ta ani soibel le hlek ila he arpui hi chhuna le zana po mishing room o ang hian a room fo thina hringai lo tan chuan a hlo om ang reng hle thin asin moshe khwa ka chwa sana tanga kumsomli pahnia an kaushan din cham golden jubilee mangve turle paper present ngal bok turin minlo soma kan kaushan education secretary reverend thulwa hli chawle MADC education EM pu FC za setenen kan kala chuta chuan ramhuai ten min lu khungna hmun pu ke khi ha twal atang ngein kashi tlang lama mike hoitirin thang thar te shat ve atan ti in kan in ti boy dan le kalwa lan dan min soitira ramhuai ne na kan boy ai ma khan ka wanglai hun min ngai tir jok ma kalung atileng hle a kalung oi viau bok ani